trong dòng te hi mihring te min bel hnai ber tu le min chen chil hnai ber tu an ni a mihring omna hmuna chuanin an tel ve zela an ngai na tom khop maya hei khovel lo changkang zela kanin le lo te alo thatial tiala chuwang chuan an chen na tur te po hi alo tem ve tel tel te po ni na langa hmun then khata phei chuan chongzong ka hmungai tamang lo ve hanti na hmun te po hi aom ve thina ni tun ma chuanin di ina te khanin ti khan bu ten chepatin some type ina te po ani mo jing zum eng mo lai khanin an ron bu an ron chep thina an ngai na tom khop maya eng mo zong chuanin le hrik ten nga ve ya wangin anin om zong te pon ngai tu a thei tho bokonga amaro chu mihring te min bel hnai ber tu an nia wang hianin an ngai na tom ve reu riawa chu wang chuanin ei nung cha hum hal na konga te phakang tok to ke kan no pen ve thin na zona kan in le avel te hi an tan zale na hmun ni se an mamo an du an lam na hmun ten lo ni ve thei se ti hi ka du thu sam ave mai mai ni thina chu wang chuan heng tuna chongzong che ei mek kan hmu te hi ka sawa te ka chongzong khoi te ka ti fiam thu mai mai thina hun enge mo chen kal to tang khanin bu fai vei khat lek lek te hi ti hianin kan in corridor te maila veranda kil eng molai a hianin an chaw tur hi ka da sak thina an ron tlan ve dam thina a sen tri mai chongzong hi kan hmuangin an thla lak te hi a harang renga en tum phei chuanin an thlok bo zela amar chu ruk ten thla te kan lak sak ve de bok thina ti hianin hei hlim takin chaw te an ei ve te hi a hadam thlak a hmu nomin ka hria ti chuanin bu fai ve khat lek te hi ti hian ka wada saka ti khan an reson ti mai an kuata kha tlem boka thik tham pon ni lova khatyang te kha kan ti sak ve mai maya ti hian hlim takin chawn ron ei thina hi a hmu nomin ka hria hadam thlakin ka hria ti hianin chongzong rual te chu ti hian en thei turin kan ron da chuak ve mai ni